nu fa ho hin lo lang me ka anu fa chuan an in get chu hon tumin an lo boi pui me ka ni he nu ming hi Maria ani hian pasal nei to in an fa te no pangte tak tak te chu an enkol me ka kan mulai ang hian tu na phei chuan fa se na pum me ka ni a pasal hian angai saktam lovin in lampanga a uap nem lo hle a an nu fa ho hian ti hian ain zui ve nak nak thin ani rum khat chu an nu fa ho wa an chuak an ho tur chuan get chu hon tumin an boi pui me ka chutia bor taka boi pui lai chuan an pia chuan an in lampang pan hiam a pasal chuan a bial nu chu a rong kal pui ve mek buka lim taka pasal le a bial nu ron chai phei lai chu an phom hria in Maria chuan a lo le hoi ve vata chiang takhian an lo kal lai chu a mu ve reng ani chutia a pasalin midang ron foi ta chu makati hle a engma po soina chang hrelo hian ngoi reng hian an nu fa ho chuan an lo thlir renga a pasal ten an bul ngai ron thlen chuan a pasal chu ron tong chuakim Maria ang ni kha kanupui fanau te ni tolo he kanupui turani hi ti in anupui fanau te chu an thrila chu ti lai chuan chu nula ron throi ho chu ai ti thei mel hle mai Maria chu ron tong chu ve ngalin engtina ka pasal ni a heng hi fa te ni a nupui fanau nei rang chung si in tuna midang nula dang ka ron throi hoi ti lo ti in makti mel tak hian an zota a pasal chuan a bial nu ko reng pa chuan o ka soi kha ka soi ni mai tuna chuan ka nupui le fanau te in ni tolo nupui dang ka nei to a tuna chuan helai mun hi in chua san nga yang mun danga in du tu na in kal thei toang min ti boi lo ula in van nei ni jok mai an ti khuma chutia pa tong dan le me chidang rang roi ho chu a fa u jok te pan hi po chuan makan ti in apa chu an lo en room ve kher mai chu ngan thil ton te hrep chu Maria pon arin phak ba ka ni wangin aham hai lu tu ka wangin han an vaka han thin rim vak ngai na po a hrelo hi la jok ani a pasal hne na chuan iche dan le om dan hian min bara khai khera mai tun mai he ti hi soi lok la chuan in ruam man dan tu te po kan nu fa ho hian kan lo thiam tur ania ngai zon tang nei ti eng ma min thun ngai si lo tin i fa ti hin en pe no pang te ten la nia eng tin ngen lo pui tlin nga engen enga engen inang engai tu phak lo mi ti in a pasal chu an thrila a pasal chuan in hmalam pang hun le zel tur engma ka ngai tu sak pe lo chu tuna chuan he hi kan upui ni to a helai huna hian ka om pui to ang nang ni chu mi sang dei ni to in du na vakula engen engen inang ti ka ngai tu pui lo wang chu in du chuan kholai in va ka nga bol hlo te in hai nga kuteng do meng chu an ti khuma chutia sei zo chuan khoi kan lu na turin dal kan lu don nia in du na kal ru ti in a han soya chutia ti ta ka chuan in Maria tu nu fa po chuan kal mai chu an tuma a pasal chuan ko ding le in lo ding le lok teu ente hei inin nal hlei zia hi ti in an soi el khum deuh saka Maria po chu a thin rim ve hle a fa pali han nei ve se enge ani la hredonia miron nai to sung che chum hnu a chuan in chhir mala miron nai to rai re sung che an ti khum ve deuh saka a bial nu ron throi hola chuan zam lo ti hriat takhian in pa hi kalau duat chok tong che tuna chuan hi hangai to lawang in pa soyang khanin tuna chuan an upui ka ni to a min ron ti boi ngai to lawang in pa hi kata ni to a anal le na lo lama kha chuan in mo lo boi su fa engzat nge ka ni dom pe hrelo an la ti khuma an bai bai zuya Maria pasal chuan chu ti lai chuan get chu lo hong ve meka chunu chu tong chung zomin hong va fatte ka lu chak to ni an ni hi ka mu pe to lo tin an tong el khum le deuh saka Maria pasal chuan get chu hong felin a bial nu thar chu ku chung chuan lo ko ro le ilu tang le an ti a chu tian lu fel nu chuan Maria chu rong ko pa in nang di kha mi ron ti boi to su ka ti kha in du nai ka lang chu tu hnuah chuan mi hrang kan ni to an ti khuma Maria chu tong to lo chuan a pasal te chetlai chu a lo thli renga a fa te no sen tak tak te no pang tak tak te ni sia a rel ru na hle mai a pasal te chu en zui rengin chu mi hnuah chuan a fa te chu tap pur chung hian a kal pui ta a Maria tu no fa po chu pan mai tur hrelo chuan an kal zela chu tian kal zelai chuan
an fa pa upa ber chuan aril tram thu soin apum chu an khoi wangwanga anu chuan poisa nei mai lo wangin hreompo ti hle a fa te ril tram chu khongain ani na taka chuan ama po ril tram ve hle a fa te hne na chuan buite tuna chuan ei tur om thri lova kal zel photila nakena ei tur chu kan humayang lo tur ram ram ro hemi dang te po iu nau dong te po hi an ril tram ve to nga nakena ei tur kan mu huna chuan por takin in ei tau to nia antia anu fa ho chuan in kain an kal le ta zela dor pakhat chunga chuan dor ngak tu le meche pakhathi an lo om du na thil sang sang te in dorin an lo ti luama poisa te an pek fel nu chuan chu nu chu dor pon lampang pan chuan in khai bor takhian aron chuak ve meka chu ti lai tak chuan in mari tinu fa ho po chu dor chunga chuan anon lut ve mek bok mari tinu fa ne chuan chu nu chu in tokin mari chuan dor ngak tu chu alo be ve meka chu ti lai chuan chu nu lokal ta chuan mari tinu fa chu en du hle a le hoi meu hian a thli let vongvonga an chang chia ti in eng ang chung ko nge mo an ni le atirel ru deuh nuwa nu a mari po chuan dor ngak tu chu lo be ve mekin a fa te chuan be sei nei tak hian an lo en thap boka kapi khongai takin imi Nupui kan ngai ni hei i mu angin fa no pangte te kan ya chu ti chung chuan ka pasal hian Nupui dang aron hon dei maya min hot chu ka di tuna hian pan turbi kan nei lawa ka fanau te hen en la no pangte te ni a an ril tram thu min sel che bok nem kamang angin indoor hi karom pan top mai ni hi imi Nupui ka ngai tak se che ta ni ti in lungai takhian dor ngak tu hne na chuan an soya chutia dor ngak tu anu in an belai chu afa te po chuan be sei nei takhian an lo thlir ve thapa dor ngak tu nu chuan ani mo kapi indin hun chu kawan khongai tak cheu em ni ma se le lai mun hi ei tur zol na mun ani lo tlata thuam no le tlereu sang sang kan zo thina ei tur la ven a hin ka lo pai mai bek si lowa imi hria thiam na ka ngai ni lo pai le chuan in am emang ti in anu fa chuan alo hrila mari chu be se bo hle mai dor ngak tu lampang chu anin kapi kan lom lu tuke ei tur zo na mo kon tim maya min lo hre thiam ang che I hun lu takte kan ti he ka kan thiam lo tak zet ani e ti chung chuan an let le ta a chutia an kallai chu dor ngak tu po chuan enjui ve rengin an nu fo ho chuan a khong hai ve hle mai dor po na chuan a ma an to nu kha alo la om reng lo ni in an nu fo ho chu alo nga ka ni chutia an nu fo ho lo chuak che chu lo ko nga lin hei thian nu ti in alo ko voka chutia ko tuan nei chu mari po chuan mak ti tak hian hoi le tin an ena chu nu chuan kapi har sana ni in nei ang tlat mai kha in chang chero pui sia in chan chin min hril ve theingem an ti to nga chutia betu an nei chu mari po chuan be sei na sang tak nei in a fa sen pom lai chu a fa pa hne na chuan an pe vata chu nu lampang chu apan pe ngal vata chuta han in din chelin chu nu chuan in thianu har sana in nei mel riau mai ifa te hi iwa vai pui ang reu ka tia chu wang chuan in dor chunga khan ka in to nuwa helai hmuna hian kalong hak che ni eng har sat na ngei ne ya pui theino chu ka nei mai the sin ti in mari chu alo zot vata mari chuan chu tiang zona adong chu makpo ti san pa lem lovin an har sana te a hrin nga zungzunga a pasalin Nupui dang ron hroi ho thu te le ina tanga an ho chu thu te an hrin nga zungzunga chu mai ba ka in omna turan nei lo thu te a fa te hi eng angin nge en kolang ti te po ngai tuat dan a hre thiam lo thu te an hrin nga zungzunga chutia marin an soi so chuan chu nu chuan mari chu a kele ra tanga chhip le thleng hian chuik tak hian a en deuh vungvunga chutia chu nu ina thlek ngun lu tuk chu mari po chuan makati kher mai chu nu chu ron tong chuakin ilan dana chuanin he tiang zo zai fai nei to ti po hre tani love han in chei deuh la chuanin nula tam tak ai po he ni la nal jok thei hialani a han tia chu nu ina bia kul dan vel chu mari rin lo dan de ni wangin makati ril ru hle a chan mai ngai na por hlo chu tia ngoi reng lai chuan chu nu chuan a kut chu ron la thutin nang hi ilam thim ka ring tlat ti in a kut chuan an tuai her vela
Mari po chuan han ran vak ngai na hrelovin atiang ang chuan alo về topa chu mi hnu chuan chu nu vek chuanin karin ai ni zeidon tlat in hlon tur thadeu ka hria chu ti payengem ti in an zota Mari chuan fa te chu an enna na tholo chuan ele in turan nei don lo ti hria ni ma sila chu tiang chu ti ta se afa te en tin nge an om zelang ti a hre thiam lo Mari chuan chu nu hne na chuan an ni le ka fa te ka hruai zel thengem tin an zota chu nu chuan hruai zel the ama ero chu khoi hmuna poi hruai vek thei lowanga ni ma sila ke nin ka lo enkol thung don alom ti in an thrila Mari chu a in ngai tu wangwanga afa tele ama ngei po an dam ko chu theinan chuan nan thongai ti hria chu nu ti anga om mai chu thai na hria afa te chu ka in chu nu chu an zui ta dam dama huna kal zela Mari le chu nu po chu in zui chun zom zelin ni khat chu man mo tak hian Mari le chu nu chu hun pakhata hian an kala Mari chu anal to hle mai ama ka chon in cheina huna nei lova a fanaute en kolangai tatani tuna chu nu lapa ngai takamoti mai turin a mele a pian le a in cheina chu a oma chu nu chu Mari hne na chun ngun taken thu a hril meka ente thian nu voin chu ka nga pui man thon lo che a nang mai lo nga mai ngai don ni ama chu kar senin long kalanga hilai hmuna hi ni lo nga kanga a rei po ka ring to lo ke chu hmun da ka kalanga I wangin nang mai lo nga mai ta che tin ron ho tai lu tuk lo la if now te helam panga nang ma ngai na om reng ti kha hriala lo ho va ti tum don nia chu ba ka tun tuma poisan pek to chu nang ma ni pum bil vek don ni I mu chua zong zong chu ifa te le tan liu liawaniang antia Mari po chuan ngun do ina lo ngai thla ni ma sela chu ti tur chu a hre mel hle mai Mahse afa ti tan le tan chuan ati ngei ngai bok si athil ti tur chu hre tak chung si chuanin ole ti in chu nu chu a thla ve tamaya Mari po chu ama chu chuan chulai hmuna chuan oma ami lo ma chu lo thleng har ti hle mai lelam pang chu a hoi ton chena chu ti lai tak chuanin abula chuanin ta thok pani hi rong kalin Mari chu an en du hle mai Mari po chuan chu tia mi pani lo kalin an lo en ve reng ti po chu a hre ru renga hre om po ti ve hle mai khodang chu hoi rengota abula lo kal mi pani te chu abula thutna chuan thu in an pani chuan aim be su su a nakina chuan pakhat jok chuan a phone chu phorin Mari chu nalan ti hle niang Mari ke bula chuanin a phone chu an zu da zawa Mari in chei dan chu nalan ti in bel chian an chak ta tani chu ti an thil ti chu Mari chun ron mu in aron le hoi vata chu mi te pani chu aron haw hal tun tu na ati ra chun chu mi te pani po chuan enga man lo ngai lowa ni vel mai pa hian ivan chelo ve khongai kaldona kan leng mana sin leng du ni la I tenan lo fiama ni ma sila Mari chu anrin angani ta haulo mai in zak chei na nge nang ni pani hi police ka hril dong khop ka phone anga ka man ti dong khop chau in thla hi kala don chiang khop ti in abeka a phone chu phoran tuma su thilang thria chuan chu mi te pani po chuan an hlau kher mai rang taka tan che in an tan ngal dor dora chu ti an tan lai chu Mari po chuan ai enjoy ve renga zak thei lo du nu tuk mai ti in a phun ji ngal nu bok chu tia mi pani te tlan liam a enjoy vung lai chuan a hnunga chuan mi pakhat thi man mo deuh hian phone mang chung hian aron kalve loka a mela chuan a hlim ti hriat hle mai a bial nu be me khi lo nia o chu lai chuan ka lo hak don chenia ron rei sung che ka lo om rang don nia I ron rei ve chuanin a poi ve wangte an ti fiam thua chu tia im biak zo ton hu chuan a phone chu dang halin aip te an tum chu aip te chuan thun lo chuanin leya chuan atlata deya Maria I dinglai po chu rong kalpelin Maria po chuan chu tia rong kalpel tu chu alo enjoy ve renga lelam pang chu hoi le tin abula chuanin phone a mutatlat mai ama in tu ma rong kal si lowa makati hle mai tun luka ama rong kalpel tu ta khani ringin phone chu an chara phone a char zo chuan an au zui voka ni ma sela a local liam man dei to si
ala rei lo boka ala in lock man lo ta kin ti in a phone chuan met enga wanei thak takin lo la in lock lova ama hre theina omial ta gen ti in a phone chu an met kola thalak te chu met chuakin ama chu a hre theita maya ama ro chu minge ro chu a hre lo thung ma sen en chianga a thalak na mun vel chu a mu to nu anga titlat a thalak dang dang chu an hai kol zela a thalak na mun te chu anom mela ti hle mai adang han en kol zelin anua athil mu chuan amite la ta chat mai le an pa bial nu ama ron lo lan tu ngei kha ani he phone nei tu nei hi ai ngai zong nge thian tha an ni nge una wan ni ang te ro chu angai to chok thiam hau lo thunga angai to nei ro athui hle mai a bial nu ni chuanin an palhui nen in nei angin an ombok si chupa phone nei tu chu mu a hriat chu ngei chu atum ru tlata chupa number chu call tha hre in ama phone chu chupa phone atang chuan an dai zuya chum hinu chuan ngai tu na thar nei in chupa phone a athalak na mun chu helai bulvel ba ka ni ring hau lowa chumini wang chuanin ke rong kal ani boka wangin ama chu zona ril rukta a phone chu a be ka chuan da tha in chupa kal liam na lampang chu panin a kal zui ve ngala mari rong kal pel tu phone thlau tu pa chu a boi hle a an swimming pool bula chuan omin a phone chu ep te chuan a dap ruk ruka a bial nu phone atumani ni ma sela phone mu zo lo chu a boi ta hle a thlau na lai a hre mai box si lo he pa ming hi Martin ani mangang takin na tukum te chu an tuai vel thina a thlau na lai o mang te chu angai to kola angai to chu mai thei si lo a bial nu lo thleng trep to ngem ti in sana te chun ena alo thlen man hlau si zong kol turin a thlau na lai hre box si lo chutia hoilai tak chuan amazon taka chuanin maria chu rong kalin ani phone thlau ati bo boi nen ameng vai roi hi ni ber mai mari chu a mu po mu fielo hi ni ber zoka a bial nu mati in event live ve tin a lo be ngal rengota Mahse Martinan an en chiang chu a bial nu zong ani hau lo makti takhian a en hau rengota mari chu ron tong chuakin kapu min hai palaniang ke chu mari ka ni e ni chin deuh lok khan sulai waiting set bula khan irong kal mialem ti in an zot chun som ngala Martin chuan kati palutu kalo hai chia Martin ka ni e isoi chu sulai kan pi loka waiting set om khani mo o rong kal tlang nge ye khalai ka rong kal laia khalai nula ding khan ang ma ngei ni mo khalai ka rong kal lai khan phone ka manga helai ka thlen nu hian hei ka mule tammi lowa kalo in zong mek bokani phone te ron phei mi lem ti in an zot chun zom ngala mari chuan helai kalo kalna chan chu phone ka char wangani sulai ka din lai khat nang ma lo chu local tu man om lowa me rong kal pel nu khan ka hoile chuan phone chu ka hua kan chara karon hoile le chuan nang chu i local liam man to si nang ma hre theina le i chung te om ang hre theina ni takin phone kan envata thalak te po ka en hialani thalaka ila puinu kha ibial nu mi ti in an zot chun zom ha zata ma ti chuan kalome ti pa hian oni e tuna po ma nen khan in bu kan tuma helai hian kalo ngak me kani arei ka ti deuta ka wangin phone ka han dapa phone kan tuma phone ka mu ta reng reng lo mai ka thau ti ka hre che lom nangini lo char hlawa ka lom nu tu kania a han ti zuya khanu nen khan tuna in len zui reng mo ti in mari chuan makti mel deuh hian nan zota Martin chuan zui reng e o tuna ama ngei kha kalo ngak reng ani alo thleng trep tong an te zuya mari chuan changhal thoin thil hril du che ka nei I number po kha ka hriat angai tata chu wang chuanin ka in daila I number po hi ka save nge nge ani an ti zuya chu nga hria chu Martin chuan makati mel hle mai kut in kuang kwa chung hian eng thu ngei soi enge mani ka hriat tur om o chu tianga ka number te ko lang hai le ti nan zot huwa Maria chuan thu tam tak soi hun pon hi lowa I bial nu chu lo thleng trep tawng mun dewin lo ngai thoro ke hi Maria ka ni ka ti to kha pasal fanau nei ka ni to a fa po pali lai kan nei to tu na hian fasen ka pum me ka tu na fasen ka pum lai hian in
tuna ibial nu kha ka pasal ngei hian nupui aron roi kho ani tu lai hian ama ka pasal ngei chuan min ma in mundanga kal turin min chuatira kan nu fa hawin ra thei tekin kan vak vai ni ma sela ka fate eile in turan nei lo chu hlavin ka thei ang tokin na ka thoka tuna point helai huna lo kaltum kan nilawa ka fate eile in turan nei theinan na thoka tumani ni ma se I phone ni thlau wangin karon zui chia tun hun hi kan thleng ta ni thu dikishia du chuanin nakina ala lang zelang I number po ka kola nakina kan lai bezel donia thu tam jok thu chiang jok te hunrem chang jok ate po kan lai hril theinga ti in an hril dap dapa chutia hril zo chuan martin chuan alo oi lo hle a ka bial nu chuan ke kalsanin mi pasal du lai alu la nang mo kawan oi lo em ti in oi lo mel deuh hian akut te chu an phar choka mari chuan nia thili mulo chuni oi kher lawang ka sei ringot hi chuan oi bo haralom ma se voin hian I du chuan engkima chiang vek the ani I bial nu chu kalo ngak chu kanga thil lo thleng tur chu I lo ngai chang mai don nia an tia chu mi nu chuan martin po chuan ole ni e enge kan ngai chang don nia an tia maria po chu an pe lo ka chuan bi ru tur chuan akal son ve ta nga la an hu dewa chuan martin a bial nu po chu korpol ha in nal in ti deuh hian martin a hnung lampanga chuan arong kal phei ve meka martin a po chuan aril ruwa ngai tu na thui tak nei chung chuanin alo ngak ve mek ani martin hnung lam tang chuan rong kovin darling milo ngak rei tem tin hlim takin nan kowa martin po chu huiletin ngak rei le tuk love phone te kalo ti bowa Mahse ka hmule tu ti in thalel tak hian an han in ko aduna chuta han ti dunin enting e phone ti bo thei ti ten an zota martin chuan ni chi na karam phone na che khanin kong laka karam phone che ni a kanin biak zo khan ipte ka thun thel niang an tia chu milai chuan maria po chuan an pia thingkung phe na tang chuan an chetla chu alo en ve renga mong changin abe ka tang chuan a phone chu la chuakin martin a chu an daila martin a chuan a phone chu ari ti hriat awangin a phone chu han la in e khai hei phone a local tat kan belo ka ngeo ti in a bial nu hne na chuan an suya a phone chu han pick up in loudspeaker a chuan a da nge ani martin chuan a phone chuan pick up in hello ti pain a phone chu loudspeaker a chuan an da maria chuan Mr. Martin ka tong hingun devin lo ngai tharo ibian nu kha jeniti alani chuanin ke hi maria kania ka pasal hi charlie ani ibian nu jessica khan ka pasal chu min chu sakin ka fanau tenen min hot chu ka tunai hin nang ma ne ni line kobreng ani chuan chu chanchin chu karon hril che ni keima sui ain ama jenit chu I mu thei chuanin zotla a hra chiang khopang tunai hian kan in thin ka pasal ne na kan in thin nge khan ko sadunin an mek ani keile ka fanau te chu ama awang khanin re thei takin kholai awak wain kan oma tun hun hi kan thleng ta ni ama khan hra chiang utang ti in an hrila martina bula omreng abial nu jeneti chuan alo hra ve reng boxi chutia phone call an dong chu makati hle maya abial pa martina chu a en reng rengot phone an dan hu chuan jenet chu in sei thiam tum hle maya abial pa martina hne na chuan khatian phone call mei oi du su enga ma ngai su do ta ni kha kan pan he kain copy rem telovin tu tenen mo rain kara he man tla ka ni kha chu wain khang mei chu oi re reng sung che an tia martin chuan ani tu nei thu sei kha adik ngei ni ti enti ka hriatang enti ngei sei felang ti in an zo vele ngal panga jeneti chuan soi vak ngai na por hlo ka so hi oi la ni mai ke ma hi min ring lo mi min ring la ni top ti in a soi topa martin chuan in sui thiam ngai nei hlo ni mo thu dik chu aron lang chok mai lom voin ang hun hi ka tong lawang ti ka hlau hle mai nang hi ka lo zui reng che ti ka hlau hle mai sum rungo te du ti ka hria tu na hian engkim ka hravek towa chu wang chun khoi kut ti paina kut chu an lak saka a kuta jung bun na lo bun tir to chu phoi chua sakin tu na chuan kan in kar thu a top to nga le ni tu na tang chuan
in selo ang makin kanom to anga kan na tang hian pai bowin nga le kalbo ngaro an ti zuya genetical nu chuan Martin chuan zungpun chu a en wangwanga chu ti lai chuanin Maria po chu Martin nam pangpan chuan arong kalve mek bok Martin bula ron thlen chuan kati palutuk min hre thiam ang che an ti ringota Martin chuan engma ka tan thil poi khoilowa ka mit min ti war saka ka ma khuwa min sil sak zo kani ichunga hian kalom hle mai i chanchin kim chang min khil thila kalom hleng ti in an zot chun zum hala jene chuan chanchin chu hrilin a fat ne na ge tan hondon lai taka abial nu le pasal ron kal lai te abial nu na an khum dan te a pasal na an khum dan te kholaya vak vai tura an nu fa an chuatir dan te kholaya nu fa ina e turan zon dan te le nu pakhat an ton dan te a fa te chomna na an ha thote zong zong chu Martin chu a hril fai ta veka Martin an chu tiang hria chuan Marie chu a khongai hle maya Marie bula chuan ani le hi ngun dewin ngai tuaro nang le fa te chu kabula hian i lo om du ngem ti nan zota chu tiang thu Marie nang hria chu makati hle maya tong chu lok na chang por shelo Martin chu ron tong chuk lein ka zo na te chu min chang do nem nang le fa te chu kabula in om du ngem ka Nupui ai om duem ti nan zot non le a Marie chuan chung thu an hria chen chuanin makati kher maya anui vur vur mai ke le ka fa te nen zong zong hian nangin min du ni phot chuan i hnen kan rom panang an ti a chuin hu chuanin lim takin chulai mun chu an chua san dun ta a Janet le Charlie polo in muve mekin Janet chuan Charlie bula chuan abial pai na then thu le am poisa mu na theng khat zong zong po an mu thei to lo tur thu an ri chuan Charlie chuan poi ti mel hle mai Charlie chuan enge chan enge ibil pai na then chan chu ti in chik takhian abial nu Janet en pa chuan an zota Janet chuan chang fatin thin rim takhian in nu hlui ngai khanin kan pahne kan omdun lain aron phone ani in ho chua dan zong zong le ka tong khum dan zong zong che po kha kan pahne om lai ngai na ron phone a loudspeaker la da zui a za thla khup mai engma ka tan in sui fia man ngai na om lo re reng chu wang chuanin kan pahni hianin thil dang kan zona ngai ni ti in an thil ngal la Charlie chuan chu nu zek zok chu wa han ngai om ve ala hre khopang lukro in lam pang pan phot tiang in lam aro kan rel thadon ni ti in an in lam pang pan chuan an kal dun ta a an in an thlen don lai mek chuan an in ge ta chuan pakhat thau lam pang deuh hian lekha hi alo tar meka chu lekha in tar an han mu chu an pahnian en chuan makan ti hle mai Charlie chuan chu pa hne na chuan kapu nga tinge kha khai ta ringot kha kan in alom ti in an zota chu pa chu muang chang aron ding chuakin amen po meng thape lo hian ani mo ama chuan hilai hi in mai thei Mahse tu na chuan ka in ani to a ilwa thei to lawang abaka ama pon hilai in lu man hi in pe ngai lo re re an ti a chu thu an han thria chu Charlie le Janet chuan poen ti mel kher mai Charlie chuan chala dom vong vong rengota soi thei engman nei der si lo Charlie chu hril hai tak le lung chetak hina tapa Janet po chuan poi ti mel hle mai Charlie chu ron tong chuakin Janet bula chuan nang mai chi awang vek ani kha nang ma wang hen ka eng kim he cheveka ka Nupui fanau te ka chana nang hen nei eng mai nei si lo chu wain ka hne na tang hen kal bo ro ka mu pha ka ro in lan to rai resu ti in Janet chu a au tur tura Martin le Maria te po chu mun nuam ta ka hian an leng howa Maria chuan an fasen te chu pomin an omna lai vela hnim hring te chu clear kualin an hlim mel kher mai an bula chuan an fa te po in dokana chuan thil ein thutlenga chuan an lo thu thapa chutia an du to ka ele in tu le sile fen tur niang nar taka an nei chu an hlimin an lom hle a Martin le Maria te po chuanin an fa te chu en dunin an pahnih chuanin hlim takin an in ku a chung ko hlim tak ni chho zel turin tiam thu an in hlan ton ta ani ole
khát tì khá tụt truma cái rôn đà lệ thấy đấy chú à lâu nè lệ ta min lâu thiệt sắc tu te min lâu ngoài thác sắc tu te in chung à in zawa in lom thu ka hril tak meu meu a chau in zawa in hun man nuam le vek ule